Ule ama sa in kan channel lo thira lo ngai thatu te in zawai chunga long thu ka soya chuanin hei hi channel tharani a story lo te ko kan lo da anga in lo hin pui ngai kan bei se anya o chuan like share subscribe comment kha thei ti lo ila ole story a kan lu tam between the two of us bung khatna ziak tu RM chong mun kapangai mangrama tal chuan in muri ang o kapangai ber ini a kapangai chatuan bukang che mangcha o kapangai sawin zwal ati chuan kamit tui atling pam tu usom zwal nang nen chuan kop tura duan kan ni ve lo ania nge ka thei ngai lawang che keipun kapangai lutuk che chap o chuanin ka ti a kamit tui ka dang zo to lo reng reng kapangai imit tui kha te drugs edit wang mai hian ti tlalui su imit tui ka ti tla ti ka hriat hian in thiam lo na in ka khat asin min ngai da mang che ka thutiam ka hlen lo awang hian kum tluan atan mangcha o ti in zoi muangin akal ta a usom zwala kapangai em le kapangai kum khwa tu chuan ka hmu lai ngein min kal sana mama pa ang chung nuama chuan min lo ngak vir o tia anu in a thla liam lai te kha hria chu ni se a hau na sa don lutuk ringot kamit tui tla a hmu hlep pon min zil ngai thin kha ania akal hma lutuk hi karil ru adam thei thluat lo ani keipo chu kan in lama ho turin ka thawa ka kalpa te chuan usom zwala hlir karil ru a kan sul nu him om tak tak te kha a thamal mai tur hi ka twai thiam thei hlol lo ani ke hi zawin zwali ka ni a kum som pakwa ka hmang ve mek nge school hi ka kal tu lo awangin puan thruina dor te a ka thok ve mek ani kalau in ngai to rau lai chuan kan in kot kalau thleng der a kan kongka chu alo in lok maka cha bida na ka hriat tho wang chuan ka tal boy shan lo kongka ka hong zo in chunga ka lu chu ka lungleng thar hle ni e usom zwala ne na kan chu nu tam tak he ina hian a miao si a ka room lam pan chuan ka chawa in chung pan na kai lon ka thleng chuan ka phone chu alo ri ral rala ka phor thwaya screen a chuan puya ti hi alo in chia kiau maya ka ham hai tir ru hle a chan po puya hi usom zwala thian ba ve ngoi ngoi kha ania tuna taka alo kol chu makka tiril ru hle hello ka ti rual chuan zorin alo ti bata tia ka chan le chuan idam mo alo ti le a dam ani ve mai som zwala abo ral ti kalau hria a kalau ho thei ri si lawa kalau kul top che ani hi ati a ator ve mel tak zet iwa ti lom ve ka ti le sap a soi thui ma in phone chu ka ti to pa ka room ka thleng chu thol deuh hawk hian ka in hria a in thak na tur la turin ka jawar lam ka pan a ka in thak na tur ka lak fel zo chuan in bual turin bathroom a ka luta ka in bual zo chuan khuma ka muzal mai maya la se deuh ka play nu chuan ka mut alo chuak ve bok nen ka lo mu hil daya boite ka lo wang hian lo chap vak lo la ka kal awang hian min dem ringot bik lo la ke po in ibula oma ikyanga hun man kha kala kham bik lo asin ka chong kam thiam lo em wang hian ka fangai zia che ka shi ngai lo ani mai thei che a ma che ka thin lunga chuan nang lo tuma an lawa an ngai bok hek lawang ati dam thupa ka fangai che usom zwal ka fangai tak zet che ka ti sapa kamu hil tui lai ka hat chuan kamu mang chu ka ngai to chuak zut zuta
mangai na van ruai an ti ang ngei chu tuna hian ka tong ve chu ania ka khuma changa thawin in phi fai turin bathroom lam ka pan a ka in phi fai zo chuan zo ka lama ka chuk thla a ti tu neu neu alo ve nual le ngal ka ti fai lai chuan ka nu le pa te chu an lo hu a mami lo chol ta che i chawang ka pa chuan alo ti dam thupa chaw lawang engma a ti chuang he nem ka nu in alo ti chuan ka ner song song thei no pangte ka ni lain ka nu in min bowel sana ka pa hian nupui dang a nei bok ka u cha a hian mei chia a ve a ka thil nei a piang hi min thu sak ka ti mai ka in ti fai zo chuan e rong ka bol sok soka chome siam tur a vak to lo wang chuan chen dora ka kal a numwani chuan zorin idam mo alo ti te miala ka ti ve mai kan tor pui lu tok chi ania alo ti dam le thupa eng soi set set to lo chuan ka thil lei tur chu ka la a aman ka pek zo chuan khomwang lawin ka chuak le ngala